Chibai levek ule he video chuanin passive income ideas then khatte kan soidon ni passive income soifia na hi video ka siam to a endu chuanin lo enanga a toizonga soi chuan kan taksa a singa shana awmchilh reng ngai lova sum kan hmu theihna kha ni mase kan shet tel tur chu voi khat kan set up to awanga kumkho asum lu hem hem na kha a om chuang lova ngai sak ngai to mi lo thil kha ani chuang lawani vilte ngai sakte thom te kha angai verenga tholo hlo ani chuang lawani passive income ani mo thil dang reng reng a po enge mo upfront ma the ngai kha om zela poisa bultan na tur ani mo tha te thiam na te hun te po vape ka va invest ma sak ngai vek thilani ama sai ni le subscribe lo chwa mi lo subscribe sak venge donia passive income ideas keni angte te Mizoram atang po akanti ve the de chu pakhatna investing passive income soi chon investing hi mai thei mi alawania investing sang sang atama azira zir thamloi ani ve ni sum khola da mai emo banka apung claim te uma da ai chuan investing lam kha hanin chiar zawin hanin zir zaw deu taila a hlok jok don ani video danga ka soi to angin paisa mai le khol hi a hlutna thlaniam thina paisa hi athar te an print renga ani lo pon thil mana sang renga tun kuma cheng za ina alei the hi nakin loka chuan alei the to don lawani chuwangin paisa da mai lawin na tho ti rila day trading ti te pon to a mizawa bitcoin te po video en tur to ni lova sa chula in indu chuan abuwa chiar du tan Tony Robbins zia money master the game ti hi beginners guide ang rengania investing lam lu du tan chuan chiar chi takani panina online store online na dor nei hi tunlaya sabrama te po millionaire an pun thur na sanania keini ang ram pilril te pon thil engkim thatak tak kan lo nei ve thoni internet mang hian online shop ti hian then ka chuan WhatsApp group le FB IG vel ringa te mo kan ti mai theya heng hi chu a traffic ang chawania mi pui hu khomna traffic ang chawania heta ka soi jok chu Amazon te Shopify ti vel mania dor le shipping te packing te boipui ngai lawa milo ti sak vek theihna kha a oma chu Amazon FBA ten tia Shopify te pon ti ta a Q10 te easy buy te pokhan an website lian le app te khan thil kan zor ve theiani takhan mizo chau ni lo India te Asia le sabram thleng te pon mindor ve theya Mizoram chi akan hisap chuan kan ram kan la tlema baka online thil le hi a thlem zo kan la ni wangin a hlok thei tak tak lawa mase sumne ma sakte kha angai veya akal phung shiat te angai veya helama kal du tan kha chuan YouTube alo wa search ta ula how to start Amazon FBA ti te kha na oma in lo wa search anga khovel thang zela hian mishing kan boya kan man lo tel tela online store hi alar tel don ni tun shipui wang te po hian online store te chu an hausak bel thur zo ani pathumna hi online course engemaw thiam thil bik nei tan kha chuan online a kan thiam thil te medang zirtirin sum a hailu thei boka online tuition ang deuh kha ni maya online store ni to lovin hei chu online teacher kan ni ve me don ni kan thiam na te kan shal tina ni maya setup dana oma website mangten amal te avazir tir kau lo khan zia thlak ani mo video pon asiam theya azir tur te tan khan click ga le me thei tur khan siam dana omani chu inti do ni chuan ilo bel chiang don nia palina hi tunlaya kan war YouTube video upload hi nia keni angte pon hei kan ron ti ve a ma se te rei pe te lo ngai ve don khop maya achan chu ka line thlan be ra hi mi en tam pe chi ani vak lawa ma se poi chuang lo tur angai taila mi lo tling tam takan om to a mi in ka ti tum ang anti vek to te po khai lo ti mai theya kan chan tok tur hi chu a om ve zel te shiat tur ania sap tonga video an siam mizo tonga angai anga ron leta ron post te po hi an om nual ani kha kan wa ne na te po ni anga sap tong thiam lo tang tak kan la oma khatiang khan zon chuan idea eng mo tha tak tak kha alo om zel ani palina affiliate hei po hi online lampang thawania affiliate marketing ten tia social media sang le website ta te aman theya company ho hian an product a hian affiliate link hi an da deu vek to a khami link share thei tur khan account kan nei theya free in
mase ni engamati chunga kan account atanga tuman thilan leilo kha cho anon cancel ve thei thawa kan link kha YouTube te website te blog te Insta le FB ti vela te pokhan kan post tel theya aling ka tang khan mi inan klika thilan lo lei chuan commission kha kan nei ve the ni chumi product a chuan chuti zat I hloang ti khan bithle kha omta a mase aman kha asan pha chuang lawani YouTube pate po in mu thin karinga link kan da thina ni ka microphone man ka video edit na software ti te chumi khami ti in link anda thlethwa thina khanga tanga kan vatlika thil kan va lei emo khami product kher khak lei lovin thil dang dai kan lei ani ponin hlo kha an nei ve the ani chu affiliate marketing antia entinan ichian ten YouTube channel lian tak an nei to chuan kalau da te nga te poiti theya ani lopon ichian te online na thilei jing tak an ni chuan ai link mang te po khani lei tir theya mase kha account ne na I link bank account atang kha chon I lei thei lawa I address atang pon I lei thei lo bok ani an phim kur veya parukna tang hian online la pang lo ve thung dore mo sum do na atera bul kantranin han thoklop lop pongai thin mase ahnua midang kan enkol tirin kan viltir theiani pesif ani vek thowa kha po kha akhat to ka ngai sak ve te kha chu angai me theya mase tunla ya CCTV te om to a na thok tu te mania vil sek ngai lo khan kan sum don na aya poimo emo hlok jok thila khan kan pakai san zel theya khatiang khan kan nga na chuan ke mani na thok her ngai to lo po khan kan passive income khan min chom thei hun kha ala om don ani pasari na hi renting man ho tire mo lua ho tir thei chi nei hi passive income thata kani boka in lua mana to em atun la ya garage le ram chete ol mai in nei chuan sumtlem te pukin han vapum ringot mala lua du kha chu aron kat ngal nuk mai don ni nilopon room ol mai po lua du chun lama na thok emo sikul kalte antam to atun la ya chuan da ol reng ai kha chuan sum lakluhna khan a man ve thei bokani parianna lir thei passive income thata kani boka bike le scooty tlan zor na tur ni lo service thei chi nei hi atangkai fe zokani private car le motor te po tunla ya chuan taxi anga service ni kher lo pon engemo atana mang ho du kha nom thina kan man tir theya hlo nein mi jin ho lam kal lam thla te in nei na ate picnic ti te khanga khan neisa kan ni phe chuan sum mu na atana man ve the ni nangma khal ker ngai lawin mirin truck driver te I chhor hlau the ni heng JCB te sumo taxi ti vel hi chu kan shia sa ve kan ya pariana real estate in hun ramle inti limna mun nei te hi passive income thata kani boka deal te huan te po mase asum shom chu anna ve de omai theya mase kan du na hi chuan kan tum tak chuan thil hi kan nei the em ani ram te huan te hi achunga in po sa in hanti kwal vel kherlo maila aram shimshima kha investment ani to a tunan wai thumai leikha nakin loka chuan a aya to de in ishale the ani picnic spot te engeng mo kanin ti mu chhauna sa to atun la ya chuan ramle mun ma nei thatan ka chuan tourist lamron kalchak theihna tur thil thawhchhuah na lo siam te pokha a tha em ani zon chuan Mizoram chunga po hian ti tur hi atam em a Mizoram a kala mu lo ala om lo ni ka hriat pakhat chu skateboard ti na tur he tiang skate a an tol na tur ang hi ala om lo in ka hria a ram nei thatan kha chuan ati chi veo mai thei ni a to ber somna chuan vending machine po hi Mizoram a ala om lo in ka hria so lo chuan a tha em a hei hi ve na ngai lova 24/7 in tu pon thil kan lei thei ni vairama phe chuan an da to thei em a MRP aya to ti vela khan phalna an la nge ka shelawa achan chu electric le CCTV hi amamo nge ve thunga wang hian aman ngai ya shal kha chuan hlokna tel chung kha arei ve don ani Mizoram chung aizol vela hun don hian sarkar lam emo how to lam hne na dil na lak te po angai mai theya atir lama ti tur le cha thlen hnuwa a hun na mun tur thlan fela in biak fel hnuwa chuan mani emo midang chora achunga ei tur le thil dang kha wada lu bel zeu emo paisa wa vil te kha ani to meya airport lama anwara India chuan ramdanga chuan koitina te hian mu tura omani alian chi ni kher lo
ate chi electric mang ma em lo no pang lom te lek lek po hi a that ka ringa chung te le thian te dor kai kan nei kha chuan in rem siam na in an dora te kan va hung ve theya kung kama om kan ni phei chuan kan kot kaya khan kan thlung mai thei bok ani no pang chuan an lom nge yang te hi anin oma asum tho chuak khawai khata tam thur thur lo ma se a tling khom ka chuan a tam chak ve em don ani kan sum hu chu mang khan he tiang bok hi leile taila invest non leila ti chuan kan nga anga kan nga hnuwa kha chuan sum kan la lun hem don ti na khani mai ani he tiang pinball hi investor lo tling tak Warren Buffett a bul tan na ani ti shebok taila ole he ti zong hi ni se hlawkpuin oma idea tharte in lo nei pha ve nge ka beisei a video te mi lo en sarka wangin kaloma lepeka kan hmole tho donia